Melhem Reality thlir tu te in zavain chibai kan buk leh vek che u. Min lo subscribe a, min lo like a, min lo share sak tu te chungah lawmthu ka sawi a. Thurawn tha tak tak min pe tu te chungah khan lawmthu ka sawi tel bawk ni se. Tun tumah chuan Manipur lam Churachandpur lam kan han hawi ve leh anga Manipur Group yma President Pu Lalhmangaihzuala kan han biang a, ani hnen atang hian Manipur dinhmun te tin Mizoram mi leh sa tangkhang te an buaipui dan te kan zawt leh dawn a ni. Manipur yma President Pu Lalhmangaihzuala chibai le. Melhem Reality tangin Melody ka nia. Manipur yma dinhmun tlangpui min hrilh thei em member engzat nge ni a, in dinhmun tlangpui kha hriat kan van chak em? Manipur Manipur yma hi Sangkazarias Group anga kan dinna hi 1985 niin ka hria a, ka hriat sual loh chuanin chu chu tun dinhmunah hianin ih branch hi 23 Manipur Group yma hnuaiah hian branch 23 kan awm a. Hemi kan branch ah hianin Nagaland state ah khuan branch pahnih kan nei a. Chumuke Dima leh Dimapur ah khuan branch kan nei ve bawk a. Tel chuan 23 kan ni a, chuan i member hi tun dinhmunah hian sangkhua kan pha lo deuh niin ka hria. Aw. Chu a yma anga kan han dinhmun chu a ni mai awm e a. Umm. Ani tunlai hrileng vel hei hripui leng khawvel ina kan han buaipui mup mup chungchangah hianin khami Manipur Churachandpur ah khan yma ina in hmalak dan tlangpui kha min hrilh thei em? Aw nia, tuna Covid 19 kan han buaipuiah hianin lockdown te a rawn ni a, hei kan mi leh sa te, kan member te thingtlang lamah te pawh hian an tam ve a, harsatna hrang hrang te kan han tawk ve a, chungah chuanin thei ang angin a group ang chuan hma kan han la a, buhfai Tlachham tura kan han ngaih te leh buhfai lei na tur hre tawh lo, dawr te an lo inhawn tak loh avanga buhfai leina tur hre tawh lo te tiang ang kha a tir lamah chuan kan han buaipui a, kan member tam tak te ina buhfai lei tur an hmuh theihna turin tiin vai mahazawn te hnen atang ten buhfai te kan han cha, kawng Guwahati lam atang te Delhi atangin rawn kalin tikhan Guwahati ah transit in Tlai khat te engmaw zat te chu kan han la a, chuan a yma ang pawhin sorkar ah tangin tanpuina te pawh kan dawng a, buhfai hi kan bial te minister te pawn min pe a, chung buhfai min pek te chu a thlawnin kan hman hrang hrang ah te harsa zawk tena an lo chan ve theihna turin tiin kan han insem tlang ve a, chuan harsa zawk tena an lo chan ve turin tikhan a man nei a lei tur hre lo. Dawr a inkhar tak avanga lei tur hre lo ila an lei theih tur te pawn buhfai te kan han buatsaih a. Tiang khanin kan member ten kan mi leh sa tena buhfai an hmuh theihna tur tiin tikhan kan han buhfai te kan han la kual a. Chuan hei thingtlang lama kan branch te an pakawm ang reng khawp mai a. Anni in thingtlang chawhmeh te ramhnuaiah te rawn zawng khawmin tikhan a khawpuiah te min rawn thawn a. Chawhmeh te chu branch hrang hrang ah te kan han sem kual a, khawpui chhung bik ah te. Hei chuanin tun hrileng avanga harsatna tawk te chhawmdawl theih ang ang chuanin group ang pawn chhawmdawlna te chu kan han ti ve a ni. Tuna official record kan han hmuh mai danah hianin tuna active hi 25 niin ka hria. A recover englo hi pahnih. Official record niin ka hria, ka hriat sual loh chuan maw? Chu chu Manipur a tuna hri Covid vei kan han hriat theih chu a ni a. A tin i tun tangkhang Manipur sorkar in an lak luh a Chennai lam atanga rawn lut te kha a tam mawl chu an ni awm e. Zohnahthlak kan tih atangin. A zohnahthlak, zohnahthlak kan unaute ah hianin i. kha an ni deuh tlangpui a, kha kha an rawn inkai darh nge ni kan hre lo va. Hemi Churachandpur hmuna zo hnahthlak te khanga kha mi 60 vel niin ka hria a, chung vel chu zo hnahthlak te zinga awm kha mi 66 vel lai kan ni. Quarantine chungchang nangmahni na intih dan vel. Aw nia, quarantine hi tuna sorkar in a buatsaih bik ah hian ka hriat dan chuan hemi Churachandpur hmunah hian IQC, Institutional Quarantine Centre kan tih sorkar in a buatsaih bik hi pahnih a awm a. Chuan a bak a dang ho hi sorkar in a ruahman tura a veng hrang hrang a rawn tih te, a school te leh hall te leh a remchang hmun remchang ang apiang te kha tikhan sorkar in a rawn buatsaih an rawn thlang a. Chung te chu a veng tangrual venga enge village authority kan ti mai a. Village Authority te leh hemi Philanthropic Organization te tangkawp ten tikhanin an han buatsaih a, tikhan an ni hian an a theih ang angin an han run ve a chung Quarantine Centre te chu. Sorkar atang hian nia Quarantine Centre ah hianin Manipur sorkar hianin sanction tur ang te chuan an puang a, mi pakhatah cheng 200 zel ang te khan a rawn ti a. A pawisa hi tun dinhmunah tak hian sorkar atang hian a la lut tha teh chiam lo ni pawn ka hria. Chuti nih chuan mi mal in an inbuaipui deuh tlangpui thin ni maw? Aw, mahni an inbuaipui a quarantine center a rawn lut te hi nia mahni an inbuaipui mutmu te leh englo vel hi an chhungten tikhan an rawn dah a, a tul ang ang te pawh an rawn dah a. Chutiang chuanin Quarantine Centre hmunah hianin mutbu te eng ilo vel an mamawh hi sorkar hian duh ang tak chuan min la tanpui zawk tawk lo deuh niin ka hria. Vawiin ni 22 ni ta a, Mizoram mi leh sa tangkhang te in buaipui a, Mizoram lamah an rawn haw tih te kha kan han hre ta. Khami chungchanga in hmalak dan, in buaipui dan te kha min hrilh thei em le? Nia, Manipur ah hian nia hei kan lo inpawh nasa khawp mai a, Mizoram mi leh sa hi Manipur ah pawh kan lo Mizoram atanga rawn kal hi tilaia lo awm hian lo tam khawp mai a. Hemi chungchang ah hian nia hei thla a thla a thla hnih dawn lam chu kan buaipui a ni ta der mai a. An hming list te kan han la khawm a, a hawng duh tur te kha tikhan Mizoram mi leh sa ngei awm thei tur ang chi kha hei Mizoram sorkar atanga thu kan han hmu ang khan Mizoram sorkar in a rawn tih ang takin a mi leh sa te ngei kha rawn hawng turin leh a hawng hmasa tur pawlah khanin duh dan te kha rawn nei a sorkar khanin Mizoram sorkar khanin chutah chuanin zirlai zir zo tawh in enkawl te pawh in enkawl dam tawh kal leh ngai tawh lo ang tur chi khati ang kha rawn duh a. Chu chu April ni 30 ah khanin a first a hmasa ber ho kha mi 46 kan record ah chuan mi 46 kha mi ni 30 April ni 30 ah khan an hawng a, chuan May ni khatah khan mi 37 kan record danah hi chuanin mi 37 ni khatah khan an hawng a. Ni bialtu in Minister in mla te pawhin tan an rawn la a, anni pawhin vawi duai lo min rawn phone a, tiang chuan in rawn chhuah theihna tur hian nghakhlel takin Mizoram ah an lo nghak cheu a, i vawinia hian i tianga in han chhuak thei tura ruahmanna kan han siam thei hi kan lawm a, vawinia hian tluang taka Mizoram inthlen pawh kan duhsak cheu a, tiang tur chuan i vawinia hian duhsakna kan han hlan Manipur Group yma in duhsakna kan hlan cheu a ni. Tikhan in ram inthlen hunah pawh min rawn hre reng dawn nia, chuan tluang taka in kal theihna turin chinah khan an sawi a, chu amaherawh chu hetah kan senior member upa Pu Lalsangliana, Upa Lalsangliana a awm a, ani in tawngtaina min neih sak ang a. Chuan vawiin ni ni 22 vawiinniah hianin tilaia Mizoram mi leh sa te tangkhang te kha kan han record ah hian an lu nungin mi 130 an ni a, mi 130 ah hian nau sen pawm lai panga an tel vel niin kan hria a, mi 130 an lu nungin vawiin nia khan Mizoram lam panin an hawng ta a, khang mi te kha Um Mizoram sorkarin transport lamah te harsatna a tawh avangin nangmahniin arrangement in rawn siam chak thei em? Chung velah pawh chuanin sum leh paiah te Mizoramah tlema harsatna kan tawh tawh avangin anmahni rawn intum thei sela an hawnna tur te pawh khan rawn ti a. Chuvang chuanin i tah an kal dan tur arrangement engkim transport te pawh kha kan han buaipui a. Sumo hi vawiin rawn chhuakah hianin sumo sawmpakua a nia, motor te car leh bolero kan tih ang chi kha sawm chuan bike a kal mahnia bike a kal hi pali a tel bawk a. Chu vawiin chhuak zawngah hian kan record ah hian mipa hi 106 a ni a, hmeichhia 100. Naupang, naupang nawi ve deuh ang chi kha mi 24 a nia, tiang chuan 230 vawinia Aizawl lam panin an rawn chhuak a ni. Chu chung chu district hrang hrang a mite pawh an ni a, Champhai, Ngopa, Saitual, Siaha te an ni a, Kolasib a mite pawh an ni a. Tiang chuan tun dinhmunah hian Manipur atanga Mizoram pana Mizoram mi leh sa rawn hawng zawng zawng hi 130 vel Kan record ah chuan a ni tawh a nih chu. Hemi bakah pawh hian nia engemaw zat chu awm ni pawn kan la hria rawn sawi neuh neuh te pawh hian la awm e. E, Mizoram lama la haw tur maw? Aw, la haw duh hi thaw. Aw. Manipur ah hianin Mizo tlawmngaihna kan han tih ang chi hi a nung tha i ni la hria em? Nia, tilaiah hianin tilaiah a zo hnathlak. An tih zawng chuan a ti hrang hrang tilai Churachandpur, Manipur Churachandpur District bik hi a zo hnahthlak te awmna deuh bik pawh a ni a. Chutah chuan kan u nau Paihte lam, Kuki lam, Simte Hmar tih ang kha kan awm tlang vek a ni a. Keini han inti ila, a yma a enga tawng hmang bik han ti ila, tah chuan kan tam. Keini a tlem pawl tak chu kan ni a, minority ang deuh pawh kan ni a. Nia, amaherawh chuti lai hianin a Mizo te ang hi tlawmngaihna kawngah pawh an unaute pawh hianin mi hian fak der ve a, kawng hrang hrangah te pawh hian mi hian fak der ve a. Chuvang chuan tilaia Mizo enga hmang kan han tih che hi tlawmngaihna lamah pawh Kan tlawmngai thei viau nih chuan kan han inhre ve a, par te an fakawm a, an chhuanawm a, tlawmngai thei em em a kawng engkim ah an ni hian kan member te hian hma an la chak a. Tum buaina hemi natna hrileng chungchangah pawh hianin branch hrang hrang te hian theihtawp an chhuah a, mahni branch chhungah te mahni branch harsa zual tanpui thei turin hei Lamka branch kan tih te, Chengkawn branch kan tih te, a khawpui chhunga bik bik te pawh hian a khaw cheh vela branch harsa zawk tih ang te pawh khang tanpuina kawngah te pawh khan hma an la nasa a ni. Chuvang chuan tlawmngaihna kawngah pawh hian an tlawmngai viauin ka hria, kan member te an tlawmngai viauin ka hria. Umm umm. Hei Mizoram lamah chuan LTF te kan han ti a, Local Task Force te, khatiang anga in din te kha a awm em? Engtin nge duty te in nei ve thin em? Aaa hemi kawngah chuanin nia tirah khan sorkar hianin kan sorkar hian helai Churachandpur District bikah hian a inpuahchah dan hi ih kawng tam takah chuan nia sorkar kan demna pawh ni sela hma la chak lo ang reng khawp mai a. A tirah chuan hemi philanthropic organization kan tih ang yma kan tih ang chi te khati ang te pawh kha meeting te pawn vawi tam tak min ko a, meeting ah te pawh ka han tel a, marawh chu a sorkar lampang hianin umm engtin nge ni kan tih dawn ni hma hi duhthusam ang hian a rawn la lo va, a lehlamah chuan philanthropic organization tuna yma ang te Min phut dan pawh kan hriat lo nge ni. Tunah tak hi chuan khati ang khanin hemi a duty tuna village task force kan tih ang chi Mizoram ina in an tih ang kha khati ang tak khan kan kalpui lem lo va. Tunah hianin a khua angin village authority ang leh tuna nichina kan han sawi tak ang khan village authority te leh philanthropic organization te tangkawpin mahni veng vengah te khan A quarantine centre enkawl chungchangah te, veng invawn dan chungchangah te khati ang khan Khatiang khan tang kawpin khatiang khan hma kan la ni deuh ber e tunah chuan. A uai tak khan a hnam ang zawnga khatiang Mizo tih emaw a paih te hmar a kuhki tih ang chi ang tak kha chuan hnam inthenna pawh awm hran lovin tikhan a venga a venga a hnam hrang hrang awm te pawh kha tikhan tang rualin tikhan hma kan la tlang a ni ber e. Umm a nih chu. A tawp lam atan i zawnghnah thlak hmun hrang hrangah hei khawvel hrang hrangah kan lo awm darh ve ta a. Ani hnenah hian han sawi duh i nei em? Engemaw chah duh i nei em? Nia, i tun dinhmunah hian nia Manipur-ah Manipur-ah pawh nia Mizoram mi leh sa te ah engemaw zat kha kan lo tang ve a, i a Mizoram sawrkar angah te pawh an han phut te pawh an chang ve viau thin a, chang chuan i Chung kawngah chuan nia Mizoram sawrkar pawh dem tur a ni ngawtin ka hre lo a, Mizoram sawrkar hian hetah tun tanpuina hrang hrang te pawh an sem chhuak a, heti heta Manipur-a mi leh sa tang te tan pawn nuai riat lai mai kha min rawn pe ve a. Umm chung kawngah chuanin Mizoram sawrkar te chungah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh ni sela kan lawm em em a. Chung hmang te chuan i khang Mizorama tilai mi tang te pawh kha tanpuina te a sum hmain cheng sanghnih leh a inkainin kan han sem a. Tiang chuan nia hmun hrang hrangah kan mi leh sa te tang tam tak an awm a, kan sawrkar te kan han del viau pawh ni te amaherawh chu nia han del viau ngawt kha a dik berin ka hre lo a. Kan sawrkar pawn harsa takin thei ang tawkin hma la ni tih kha hriat tlan a, kan awm hun theuh a dawh thei taka kan awm kha pawimawhin ka hria. Kan ramah puluttu ni ang kan ni ang tih te pawh kha hlauhawmin ka hria, chuvang chuan kan fimkhur tlan hi a pawimawh ka ti a. Tin, nia, ram hrang hrangah kan awm a, thenkhat chu a hotspot hmuna awm te pawh kan ni thei a, chuvang chuan intawngtaina lamah te pawh inhre tlang ila, intawngtai pui tlang ila. Tih kha kan chah duh a ni e. Umm, awle. Pu Lalhmangaihzual e, hun tha tak min pe a kan zawhna te min chhan sak avangin kan lawm e. Aw, keini pawh kan lawm e. Aw, tuna kan han biak kha Manipur Group yma President Pu Lalhmangaihzuala a ni a. Manipur lama kan Mizo unaute Zohnahthlak te an chanchin kan han chhia a, tin Mizoram mi leh sa tangkhang te an buaipui dan tlem azawng te min han report sak a. A lawmawm hle mai chungah lawmthu kan sawi a, tun ṭawng kan program atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, Melhem Reality thlirtu te in zavaiin mangṭha chaw ei tui vek u le.